Bian kai le Thomas aron langin an nu le pate car accidentin an borala zirlai no pangmai an lani awangin an maba ka koin le khazirzom zel po an tan chuan thil har satak ani dona keirol te ni chungin nu le padin mun an lu angaya an mabak chu thimna hlirina khat ani bermai police officer chuan anu le pa kar chu en puin bian kai chuan anu te kar chu rong eng ani thu an rila Thomas chuan akan chiat veka wangin arong hriat thei ani to lo thu soin anu le pa ten ro khom tur an nei tlem em sum tlem zong le an kar kang bang chu khom tur an nei chun ani maya tleirol malam hun eng tak nei thin kha an nu le pa te thi na awangin re thei taka an nun angai don ni in alang police officer chuan social worker puina manga an unaw in enkol mai tur chuan thu an rona an nu le pa te ro nei ang chu social worker puina manga khomvek tura hrilin tleirol a tak an lani awangin an mania hanin hai ko thei an lani big lova thina nun ronga wangin bian ka i bei adong tak zet social worker fel tak pakhat chuan ron mu in a thei ang to ka tran pui an tuma an nu le pa te nei ang chu an kuta da vekin dam kho chuana tham ro khom tur an nei lova rom kho puya hian dam kho chuak tur chuan sumnga angai sia nu le pa nei lo biang kai te unaw chuan zirna po an cholsan mai angai mel social worker nu chuan chungkat laina hnai an nei le nei lo an zota Thomas chuan chilea chuan chungte an nei thu hrilin anin hlatsia an mani puitum tunu tan po ti thei atlem ve hle social worker nu chuan a thei ang ti in pa ber pension hlola chu abei thamsia chia choi an ngai ve renga wangin leirem rana tham sum an nei lova nu ber poisa khola atlemin dam kho chuak tur chuan an thei ang tho an ngai ve dona Thomas hian high school azo nuwa computer zirzom rilruk ve ma se nu le pa boral na awangin high school zirzom zel po an tan chuan vana ra ang ani sum le pai an nei lo awangin social worker nu po chuan pui theina vak anei lova Thomas chu nu chamruna mai turin thu an rona ni masela a u bian ka i chuan lorem tilovin anaw chu a enkol thei tur thu hrilin chile atanga roma pem lut an ni awangin chungkhat laina nai bel mai tur an van sia dam kho chu an du ve ani chuan an unawa thei top an chu angai ve don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u an mani puitum tunu chuan ti theivak anei lo awangin a hosana an unaw chuan lungai takin an thuduna bian kai chuan an inchunga englu theina chu zar phui vekin a upazok ani boka thil a hria thiam thuk to awangin nu le pa tel lova dam kho chu chu a hupur viau maya anaw chuan anu te chu maktak main an lo kir le a be sei tlata a u chuan no pang a mai alani hria in anaw sung to na chu chotak khukin a khuk pui pe lova ti tur em po hrelovin an unaw chuan an mu hil zui ta ani bian kai chu ron harin anu le pa te ruma chuan an luta anu te angain an omzel dan tur ngai tu in aril ru a ha viau maya ril ru ha awangin engma adang lam pha silo nu le pa te tel lo hi chuan ngai tu atoi tap mai an unaw chuan school lampanin an han chuak vele thor maya bian kai chuan an unaw in school an kal dun theireng don lo ti hria in anaw tal chu school kal turin adua apa pension lo in an eile in adai trok ani sia an unawa school an kal reng ani chuan ei tur an tla cham thuayanga ril drama thi bak ma bak an nei lo ti in hria in zirna chu cholsan mai aril ruka anaw chu a thei ang to ka enkol tumin school bansan aril ruka na tho tur zongin no pangte in nu le pa din muna adinga ngai tu tur tamin thoveng lai reng anei ta hau lo mai bian kai chuan na zongin lume na dora na a mu vele hlau maya dor nei tunu chuan kum thum vel a hnuaya a thokani phot chuan ama a dor ala hon ve thei tur thu hrilin bian kai pon be seina chete anei thar vele a
cheng tam hlo don lo ma se anin enkol na khop a tho chu thei don awangin a hlim viau maya school cholsan po angai don lo ani anaw hne na chuan hna a hmu thu hrilin zirna a cholsan thu an hrila kumthum vel samsiam na dora a tho nu chuan dorte a hon ve thei to tur thu hrilin malam hun a suang tu ve ngam to a anaw chuan veilem a nei lo ba ka nun har sat zia ala tem ve lo wa thoveng taka tv enin ala khau phar thoven ani ber mai Thomas a chuan a thian te puina mangin a thlona tvn dan a hre chuak thara sum an nei lo awangin hlep ruk thei thil chu a thiam chak hle Thomas a chuan puiting film enin a serious view maya bianca I chuan metsonin a thil en mek chu a that lo thu an hrila Thomas a chuan pusap ti in a u hne na chuan mipa imut pui to empty in an zota bianca I chuan chhar ngai na hrelovin Thomas a hian sex lama sul nu anei lova mi pat mei che na rong kaya han mual phona tur engma anei lo baka atong lo ve hrim hrim ani bianca I chu school kal le in anaw a hmu lo awangin a zong nga lovata jima wa hmu in class a kal lo na chan an zota Thomas a chuan lekha zira peilo thu hrilin a thlona jima kal thei thu a u chu an lo hrila Thomas a hian thian thar charim puitling film po a thlonin a en theya a u chuan I thian char thar te hi an thalo ti in an zila ni ma sela rol thar hoklak Thomas a chuan chiale tha ala thliar thiam reng lo Thomas a chuan gym thian te Libya le Bolognese chu lenga somin gym trainer an niya Thomas a hian an gym ti 5.3 nin a thlonin gym akal thei bok a u chuan a thian te chu lom lo viau ma se anaw chu a soisel du lova anaw a hlim don phot chuan soisel a du hran lo bianca I chuan a ruma lu sanin anaw chuan a thian te an ri ngal tur thu an hrila bianca I chuan rem ti lo viau ma se zan khachi an ri tur thu hrilin anaw thu chu a pompui le thlapa bianca hi naute duat chi ani ve bok bianca chu muhil theilovin mut theilo benvon aneya a ruma tanga chuakin an in chu Thomas a thian ten an lo ti fai veka Thomas a thian te chu anu te ruma lo riakin gym kal an ni boka sekdo thlengsil chu a fai du big viau hian a hreve ani bianca chu chaw takin aron ho a anaw thian te kha ron leng le in zan ri an lo eya Libya chuan thutna lo kian vatin bianca pon anel to viau meya an vai chuan in kom ngai vekin Libya ban puam vel chuan ngai tu na thalo aputira anaw thian te an sek bok em ani bianca chuan tv enin Thomas a thian te chuan an ron zom ve nga la tuna chuan thian an ni vek to baka nu le pa an nei lova an zuam om baka an dor om u naw siya han lau viau na chan tur an wang dun hle an vai chuan mu hilin bianca pon anaw te zinga tal chu nuam ati tran ve hle bianca chuan anaw thian te chu a star dun ve a gym kal an ni baka tlangwal mel chezok zok an ni lo boka anaw thian te chu an ina leng fo ma se poiti na pakhat ma anei lo zan khat chu sofa an mutlar le veka bianca chuan Libya chu en rengin Libya chu aron har thuta bianca mit meng chu adik lo ti hria in an hel nuai popa bianca po chuan lo nar thei big lovin anin stratuta re thei te ma ni se anin throi mai slide chuan ho saber anga anin ngai ve ani an kham khop an nga ve nu chuan bianca chuan thil a eya Thomas a chuan a u chu en rengin muhil angin a om topa nu le pa nei lo bianca te u naw chuan kong dik lo an zo tran mek ani bianca chuan kong dik lo zo zelin Bolognese po chu amut pui le a nu le pa zil na dong lo tan chuan kong dik zo a har viau ani ma na bianca chuan a hna chu thok ve le in ma a son chak viau maya a tho pui te pon an ngai na sot ve hle an tho pui pa chuan zo na zotin engwangin nge sakhaman tu te hian ate an man ngai lo ti in an zota bianca chuan sanghate aya alian man a lok jok thu hrilin thil hriat chu anei ta nuam sataka nun nan chuan mi ho sa sa kop mai chu thazok don riau hian a hria a ni ma sela a mel le pian hian mi ho sa a hi vaksi lova sual don pon a mel a ke tri pi tlat ani
biangkai chu ina ho in anau thian de chuan mi ho satak pakhat sangkha zakwa somruk chhovela milar ni thin machis te putar middel ni ta chanchin chu an lo soya sum tam tak nein benglamada adu velo thu an hria a putar middel ho sa machis te chu rok an duwa biangkai chu som ve in putar middel a hian no chi zuar akop thina biangkai chu in zuarin putar pa chuan adoranga hunrem chang an nei vele rok an tum don ani biangkai po chuan an ruah manna chu lorem ti puin putar middel a chu rok an tum don ta ani zana chuan Thomas a thian de chuan putar hausa ina chuan an vahruaya machis te hian meichia amamo em awangin biangkai chu alo du ve maya meiche mel a mu theilo awangin melchia le thra a aboi te chiam lova ina chuan lutin machis te chu putar middel mani sela a in abelin kai ngai mi lovin a che zung theya biangkai pon mak ati ve hle biangkai nen chuan in komin eng anti thim veka putara chuan middel ve tho em ni ini ti in an zota biangkai chuan ani lo thuwa changin anu le pa bora la tangkhan ril rulama harsat na nein enga omhre om ati thu an soya putar pa chuan lo hrethiamin astra tuta putar middel mani sela ala ler ve viau ani biangkai chuan putar ngai nat om tak ani ti hria in akal fo tur thu an hrila putar pa chuan poisa pe in biangkai chuan a hosan le ta ani biangkai chuan an in thlengin anau thian te hne na chuan report a pe veka putar middel a chuan an in a hria chian thu hrilin middel lo angmaya a khosak thei thu an hrila asum dana bom omna ero ala hre thei mai big low asum bom omna a hriat vele putar middel a chu rok an la tum ru ve hle biangkai chu jingma taka thovin na thok turin a chuaka a hna ba ka putar hosa chuan poisa a pe ve renga an khosak po a harsalu tuk to big low in zor chu du lo viau ma se thil ti tum an nei sia hosa tur chuan poisak engma anei to lova kong dik lo an zo in an mani khalngil tu tur nu le pa an nei si lova a boi thla ka ni zana ni ya biangkai chu putar pa ina chon kal le in an thil ti tur chu a chiang viau to a eng thu dang ma soi set lovin an in stratun ngal popa putar middel a chuan senui chu siamin middel mani sela a chet phung a khor hau lo mai am pani chuan ti dunin putara chuan a flim mu nom ti te an hrila amit warlai chanchin te hrilin putara hi a zeiviau meya meiche cheng amanin kom nuam takani biangkai chuan putara boilai chu in asum da thatna bom chu a en thli thlai ngal wata nima sela putara khan ron po in an voi nia putar thisen sang lu tuk rok tum chu ha thak ati ve hle biangkai chu ina ho in tlangwal ol ho chuan ala hlo tling lo ti an hre theya an vai chuan TV en hovin biangkai chuan an thil en chu a chin chia kara putara film chanani in putara hne na soi hlan a ngak hlel viau maya a nga hlel ba ka putara khan aduat sia azuna a uai ani bermai zana chuan putara hne na chuan akal le a an movie en te chu hrilin a chang tunu doli adu zia thu an hrila putara chuan doli chanchin chu lo hrilin a chan puinu kha ania doli chena hmun thlengin a hrevek bok putara chu bolfain asam a khui saka putar kom nuam tak ani ba ka hlo anei zel sia handu lo viau na chan tur anei big low putara chu lekha chiar sakin abula hun a mang tam tol tola hun rem chang nein a poisa dana bom chu an zong le thina rei azon ma in putara chuan ron mu in lalfanu ang main khumlama apom pheya biangkai chuan thil dang de ngai to in nun pa ngai tak nei ve chu achak viau maya midang anga khosak ve a nuam taka nun chu a thalel ve ani ina chuan ho in aswang tuana akom le a thil tam tak angai tu alai chuan anau te ron ho in Thomas chuan school a thul le a biangkai chuan anau chu lo zilin school kalnan ni tin lubal tak tak ka su thina sin ti in a hawa anau chu thataka le khazir turin adu saka nima sela anau chuan a u thathem ngai na engma a hrethiam lo libia chuan biangkai chu a hlo tling trep to em an zota biangkai chuan putar chu rokpo alo tum em to lova azuna a weiba ka putar zeitak ania adu omna riau a hreto ani bermai
biangkai chu putara ina chuan kal le in rok chu alatum ve thova putara nen chuan ti dunin nupui nei atum le tum lo an zota putara chuan mei chi arin thei to lo thu shrilin nupui nei alo tum to reng lo Bolognese le biangkai chu ti dunin putara sum dana a hre chuak watani lo chuan tharuma suam mai an tum to thu an hrila biangkai chuan putar fel tak ani thu shrilin tinat a phal hau lo mai biangkai hian putara kha a hmangai tlat to a han suam tumna po anei to lo putara channa film chu enin atlang walai phei chuan a mel thaviau le nga la atar nu pon putar kom nuam tak ni in biangkai chuan rok tumna nei to lo ma se anau thian te chuan rok turin an tilui ve bok biangkai chu a in ngai tu boi ve viau maya malam hun te ngai tu in putara in anga chen ve chu achak viau maya putara chu adu thu hrila adu ve ani chuan pasala nei mai po a hre to big lo biangkai chu machiste ina chuan akal le a machiste chu a chanchin zotin car accident na awanga middel ani a hre chuaka putar van duai tak ani hria in rokngot chu adu big lova adu lo baka a hmangai burto ani bermai social worker nu kha biangkai te ina ron kal le in Thomas chuan school a thul foti a hria a an ina tlangwal panhi lo khosa ve te chu mu in biangkai te unau chuan kong dik lo an zo tran mek ti a mu theya nima sela han pui vak ngai na a hrebik lo biangkai chu putar ina chuan kal le in a hmangai thu a hrilta putara chuan meichi arin thei to lo thu hrilin sira alo hnola biangkai chu rilruna takin a howa machiste laka chuan rilru thalo a put pha bok a ho konga chuan a bial pahlui mu in a bial pa chuan thatakin alo bia a biangkai rilruna tizual turin a bial pahlui chuan bial nu thar chhelo zet alo nei bok an in chu thlengin anau chuan kong dik lo ani telin a zo tana in sual te hratin rui hlo chitin khoi a ching tana biangkai po chuan anau chu thunun hlei theilovin an u nawin re theina awangin sual lam kong an zo ani bermai zana niya biangkai chu putar ina chuan kal le in putara chu akhua lo sika damdo in lama kal adu lo awangin biangkai chuan thatakin a en kola putara chu mu hilin a chabi ro em chu alak saka kal phalo na pindana chuan kalin asum bom chu azonga nimasela a muzo ta reng lo mai putara sumbom a mu lo awang chuan in ngai to in zor reng chu thalovin a hria a mi pa ngai anga taimataka na thoa nun pa ngai takman chu du ve in are theina chu hausakna chantir du na thinlung pu in malampana harsat na ma chan turin putara in chu a chu asanta ani anina chuan ho in anau thian te pahni chu ho turin an hrila in lenga tana adu to lo thu hrilin a hno thowa anau nen chuan leng chuakin re theite mani se malampana dik takanun antuma nu le pa nei lovin engkong po lo dai sual to ma se an la thi lo awangin anin siam tha a malampana theitop chu antum ta ani